chibai le vek ule o zan in hi Mary Lalpekhlua I pian cham ani a Mary kha pian cham chibai kan bawk che a du sakna sang ber kan hlan chia I kal le zel na tura po pathiamel somna dong zel turin kan du sak che ani Victor Lalpekhlua the killer Hriatpuia pachuaw chen som pani na ramchul lavadu thu cham le athu pek ang chuan Mizorama thil thar boy pui tur alo chuak tangeya chu thil chu hong zali somli an man tak thupna tura ti kha ani Mizorama model chen khatle milar te chanchin moilo tak takin zan khat thil thua viral ta chiama thil thar she chak reng a tui hal mizo thalai te pu in an nga event tavat renga milar tam tak an ming cha in pon chuak ngam lo le social media lampo in ngam lovin an taring ani heng zong phena hian mi pakhat a ming ramchul lawange mai chu a si hetiang ani mek lain chung ko in ti taw raw satlia social media lama ron lar le in beizui chiam anom bok mishing te hi mason zel tur kan ni rwal hian mason nei na kentel thil man dan thiam lo le nat pha te mani nun na hian lak pha te hi an watam ta em tu te emo anga thu boy le video ngai chak viau te an chanchin shat ve vek tu ma wa boy ve chiam te hian englok na nge min pek le thil pakhat chiang em mai chu na tho nei lem lo te hi hetianga boy le thil she thei deuh hi an ni du tlang pui sarkar na kan thok kher lo ani po in kan ban phak tok na thokila mi chanchin le boy na piang sha tum lo hian boy dan dikin boy jok te ang u voi khat chia piang tur cheu mi chanchin ngai ven reng hun man ai chuan mi ten kan chanchin hi a tha zong in ngai ven jok te che ti in bul ka han chan ve ani e ni alo lan meu chuan kar chunga tu ma an lo ti chiang taka shat ani ta a kar le a che vela po ruang mu ani chuang lo SI chuan ui mel tak hian kan hnai man viawa chin le ati vongwonga alu chu atoi le vut chen PCA heroin nui sakin heile chen min ti boy tu kha ul sam taka kan man ka ring lo reng ani ngai to ve ma la a ul sam ma lom ti ro ati a SI chuan makti mel deuh hian alo ena enge moi sei tum chu le alo ti let wat PCA chuan around tam tak min Hriatpuia a top thlen ma hawin a tlom da yang mo alu athinga he game mi anuam ka ti ve che e for mel je thiana ti bok SI chuan hadam ka chak to he thil hi zo fel watila chul kala ang alo ti muk thung an tuk chuan tur ti an cha in ko khomin an eita ani te boi mutu lai chu a har zoka amu manga khan Victor kha mi tunge ani po shat lo chuan tha lo tu mani kha sana a ena jing lamdar thum ari to Victor ron ho thoma she selo khumle in chung te chu a en kwal vela Victor chu alaron kir haulo ti a she thiam ta amu mangwang angai that lo to nen Victora lo la len mi lo chu angai to ta khop mai thil thleng thei tam tak angai to a Victora chu wazom ve mai te adu rum to puro chara chu chhuat lai a veiton seka anu puila chu a chap reng mai bok si nu nui le apa po an lom ve renga PC ala chuan nadang man mo thlak tak anei awangin a boy pui zui thei bok si lo tu man mu hil thei lawa mutur le hadam tur chuan achongka in anin tilom takna in tu ma chuan an tum lo bur ti a shat viau thung roding atela chu te boi alo la ho lo ti an shat khan wa manna nei vat chul an ti a an soidan tur zong po an duang lok veka chu mai ba ka te boi chu engtin emo adam khu chuak ani vai chuan an him don ho lo ti in sha in wazon thatle te chu an rel ta kha ania eng tak ang zelang mo te boi mang ang lu tuk to chuan kongka hong roka lalpa hi ka dila che min vengla ani po kha veng ro o ti a chung trai sekin a chuak ve ta ani kongkhar chu kal sok sokin gate lampan chuan akal ta ngala gate chu hongle in light chu ahmet enga arin kal ta mak mai ani ni e mishing te hi chu an hun to na zirin andang lam chin an ti khamo te boi ti ang me chenu jam mai le pian thu hla a mi pahip ngoi an ni chu soilo an mi za le ril ruput mang thlenga ril tha le thiang him swal kong dai chu soilo ngai to ringot po ngam lova in thiam lo chin kha tu na chuan aril ru a ngor dot tur awangin hetiang hi ani ve theita chu ania a chat pui be se photang kong chu azo zela chuta ma loka Victor in omna apo na mun kha thlenga
he pe nga te hian alo reng lo mor le ti in han chuna thlang dewa chuan a light ron eng a mu ve ta Victoria ani ringin a awa ma se light chu athim hal thap mai te boila chuan Victoria ani nge ringin a pan thlata a thui po la kal thlang ma chuan a mai taka light an lo chuna wang chuan ading taringa mi pa pakhat chu nui vurvurin dinga he ama nge ni e adam that mel fu le ngal aron ti a chu o chu asha nu nge ni tlat ni e sang zel o nge ni anung lama chang chuan an ron man ngala tu dang ni lovin rodinga ani nangma awanga karil ruha man zia khai sha em police ten min la ring hlel zuya kanu pui ni idu lo ani chuan ka pong swal chi anga ka that ngal bokang che rodinga chuan a ron ti bor bor to mai a thin po rim ve thokatang ram thara ero chu nui chhuak khok khokin chu tingo zong ani thei to big nang heile chen kan ha pui chi a inu pui ani du lo te chuan ke ni pon kan mut pui ve du thawelom aron ti a mi pa pathum te chu an nui dar dar mai ru atlak na sata wangin khamini khan nu ma mu lu tuk tur om lova ma se chang jok le chik zoka zong an ni to boka rodinga chuan te boi korlinga tang le ko nyam laya alon chona nu ma lo bel bik chu amuta a zanlama enfia turin farmhouse an kir santa ka ania tuna chuan an mi zong nge chu an kuta aron in pe ani hote Victoria chuan a kar khal lai chu police te chuan athla an lavek to in ringa chu mai ba ka chu tiang atlan reng chuan man hun an nei thwai doni na sheta a kongkoi zau tak a mu chuan parapet omna lai alo ni kher bok nen ti dan tur a sheta a konga chuan koi lovin atlan tlang ta popa amma ero atlan liam ma in azwang thlathung ma se a speed alo la chan ema wang chuan atla hlom nuka natpo ana ve viau nge nge metal rota chuan alum nok nuka parapet in ka na lungrema chuan in wan tang man shamin a thei top chuan a wai chawa a khu veilam chu a che tha thei lo awangin a so na hle ti a in she mai renga a banding lampo a che tha thei hau lo mai police ho chu an ron thleng do nai to ti sha in konga chuan theile theilovin atlan phei nok noka ana chu na hle ma se atir alani boka athisin alalum bok nen a chet pui ve thei mai renga ma se arei tu tula chuti mai zongin a chet pui reng thei don hau lo ti a in che chang ta kong puya alo om chuan police mi zon ani ti mi an sha anga police ne na an thlenang ti hlau si kong thlanga chuan theile theilovin a chuk thla chok choka a him chin nia sha ta chuan cholin athi chen adai chan ti chuan ni ko shelovin a omta ani pisia chuan an thil ei lai chuan kong puya thi chen ni om tak lo kai chu awa mu a alo om chan na borvel chu chuita a parapet lam achanga lo chuak ani ti sha in thil thlen dan chu ari ruang zui ta ngal wat chu ti lai chuan SI chu local na yin enge I thlir vungvunga aron ti a pisia chu nui chakin hei ente thi chen ani hi ati a aro ve to sia SI chuan lo ti ve ngal ni zan khan voi tam kan rap ti a shat mai pisia chuan ati a chu wanga ro chu ani mo SI bok chuan lo ti le ani hi pisia chuan ti in an ngoi dun wang mai pisia chuan sar he thila hian ingai to na kha han chengla he thi chen lo om chan ngut hi min han shilte ati a phul tak hian SI chuan kan mi swal kha tlan liama thi lo hlawin karin a the chuak ta a ti chuan heta hian aron wak chhota ani mai lom a han ti a pisia chu abungat ngata SI chuan ani nang enge ngai ve dan tin han zot ve le thunga pisia chuan kan mi swal kha hlau thong hle ani lo chuan miril rufim top khok ani nge yang ati dai thung SI chuan engwango chuan mo alo ti hu a pisia chu anui le hu suk suka SI la chuan soimai mai te mi inui za deu emoni ati a anui ve vur bok pisia chuan kan mi kha minamai ani karin lo na chu atlan liam ma chi azwan thak na changa sha kha ani ati le a SI chu amem phok tu mai enge moi soile azwan khai tia lo makti mel fashion yan SI chuan ati a pisia chuan oni e azwang thla lom alo ti sam e thung SI chuan ngak hlel tak hian soichiang wat te khai ati a pisia chuan SI fiamvel chu nuama ti tlat peka anlo inel ve to nen zial chu han phor chuaka in dabrukin sar laitari paim a han ti a SI ngak hlel to lutuk la chuan a laiter a lai chu phorin a han tal ala pisia zial de kai chaka tum cha chu kamule si e ti in pisia chuan a laiter chu han phora hoisonin a laiter nge chuan a zial chu han chan le te a chumi chungot po chu SI tan chuan a varei tak em a zial chu apak tala voi thum vel a fop wanga
asi le wangwang chen vanlam hoina tho chhuak haka aliam hi an angrenga akal hlavakin karing lo pisia chuan atile a SI chuan kan chui ngal don em nie alo ti a kal atum chu pisia chuan lo pot dingin char man mo te cham po anga em nie ithil min zo kha ka shil phot don chem ni ang a han ti a soivat ta che alo ti hluk nui varvarin hetiang hian a choita a isoi ang khan karin a the chwa chu ni che kar dar thlang malam chu ake nge yanga masi ake ho lo khu chumi omja chu kar kong khara changin a chhuak te na ani kar kong khara chang khwan the chhuak ta ang chela alum thak na vel chang takin kan dapa khatiang thil man mo thaka chuan nu ma anu chhang nge yang tin aron wak chho iti pokha engwang ram hnuai lam tlan chat na rem jok om renga police te omna lampang aron pan le kherang le pisia chuan ati a SI chuan ani chuan atlan liam ma chena zwang thla ti na alo ti a pisia chu abung mut mai Victoria chu a harle chuan a che hlei thei to lova mulro abula lo om chu aban veilam chuan a ul thliaka tianga mangin a in holding ta a room chwa chu in a omna mun tur om vel chu a chuta ram chhuak fo le a omna bor vel chan fo to tu ani awangin a in omna chu kilometer chan ve vel bak ni na she to lo police te khan an ron mai arin lo awangin a in lampan chuan atlan kha ania tlan ko in bum kwal kha tum lo phe che chuan a bibo man jok da mai the ani thim cha mup kara chuan hliampui tuar le tuihal huam chungin a in hol kal ve bewa che thar cha ati kher mai masia omna nga ya omreng chuan an man mai don ti a haider se lo shi omtuar thangtan lo chuan a hliam chu kalpui chi ani hau lo rodinga chuan khilama changkhian aron chuka tu emo lo chanpui tu anom ti na ani ni chin khan Victor ti in aron awin kasha kan da chat ve nga langa ya ni chuti ani lo zungin kan thuru khi midang puin an she ve don tlat ati a te boi chu atal na changang mai kai chawila te boi chu pa vonan chuan kan hmang don ania ram thara chuan alo ti ve bok ti chuan an kai chho lui ta dora kong an han chwa chuan gate pia in lo om chuan va mu a chota nge chon an omani don so ti nan pan puita khwa po awar chang ve to khop mai chuti lai chuan gate chaklama chang chuan Victoria chu aron lum thlol maya an phu chiang hlom khop mai hey nang kha tu nge ni sang jela chuan alo ti a Victoria chu aron hoi chhuaka apmaya te chuan thisen akai nuwa bok theila varon in holding in nula ka chhoula in non naka zuang Victoria chuan ati a athil soya wang chuan an nui aza hlom kher mai nang hliam tuar kha min vawamo ti in rodinga chu anui khek wara te bui ero in Victoria chu en reng thung pisia chuan soizom le in helaya thikai hi chiang takin enla motora changa azwan thla khian akhu paso a helai thikai hi aban aso na ani hi chuan hei amai emo alu po aso bok ti na ani akar kha tlan chak angrenga akar zwan thlak san tum khan bawra kom lain aron su thoi mana chu wange hetia tla swal hi ani hi ati a SI chu abungat ngat mai pisia chuan soizom le in hei chiang takin enla alum phei nok ti chu ishe thiam mai anga ti chuan heta hian in mantang man shamin kan vathlen ma khan a in pot chhuak chawa so tilama son atlan pheita ani hi ati a SI chuan motor dang pharin min kalsan dei to lo mo alo ti wat pisia chuan alu thingin atan chuan motor pharngam na chui ani lo helaya motor ron kal reng kha chanchin shilava min pel an lova liam tuar kong sira an hu chuan an ron report em ang alo ti a SI chuan ani chuang khuyang ye omang alo ti let wat kong chaklama lon chu akawa changa dampa ngai tan po harang chu wan chuan kong thanglama hian kan zonganga nu ma kan muwatin karing hei athi a thlau zo boka chui har lawang karin dan hi aswa lawani chuan a cholna hmuna ala om rengin karing ati a constable ho chu ko khomin an chui zui ta ani ramthara chuan itiang kha la ila I tlutop lawang chu mo ti na pan pheya Victoria chuan chiang takhian lo mel kar thung ramthara chuan ban phak tok vela aron hnai cha chuan Victoria chuan akai za lo hlap sak ngeng maya ramthara po aching chirop maile aron hui chuak le cha chu alua lo hlap bur mai ni khoshelavin om zui tarenga chang jela chuan e ti le pan phei rwala Victoria chu to thluk top tumin azwana Victoria po athei to paranga lawin hersonin chang jela chuan ge chu atlo bur mai aron hoile le cha chu alo vozui le popa chang jela po ni khoshelavin ale zuita rodinga chuan te boi chu chemte hian lautina ichet le chuan a shokhi ka zayang ati a Victoria chu atiang pai turina tibok
Victor chu tiang tel lo chuan a ding ta renga roding a chuan a ron hnai sheta a tiang chu a pai chon saka te boi ngonga chuan chemte chu a chuk tua le ngal bawk Victor chuan te boi chu a en renga lau chu o khapa kha alua tak i buak sak don nia ka tiang kharang takin charang che a hanti a roding a chu a thin jim kher mai chong chu atum lai tak chuan Victor chuan anung lama chempai chu phor zokin aban na lolam chuan roding a chemken na kuta tak chuan a vom chaka chu vele a chem chu thawin a auchial roi roya Victor chuan tuna ati twara te boi chuan Victor tiang chu charin roding a chu a hlap ve ta ngeng mai a auri chu atop chata Victor po a chaw hne boka a thu nok the te boi chuan a vakai thau thwain in chunga chuan a Lalpekhlua tui chu Victor lam masak berani tuya pek nuwa Victor chuan mi phuar nge dan shilin a phuar na tur lai velte chu asoi mol mola ati tir chin le te te a chumi nu chuan geita roding ale a chan te chu te boi chuan a va phuar ta ani Victor chuan te boi a lo lu le chuan a thom no thak tur le a hak lai chu thak turin ati a te boi po chuan ati ngal zung zung mai chum hni lai anun na chan sak tu laka hian bat awanga to tak cm kuma te boi chuan a shwai pheya whisky la turin a tir le a in khol khol nu chuan Victor chuan hetiang hian te boi chu a shila nakin loka police an ron thleng dona heng thil omja le ka chanchin engkim hi ishiat ka du ani ma se tu na chuan soi manani lo thil min ti sakro o ati a te boi chuan rem ati ti shat nan alu abu ngata Victor chuan tuna mi te son kidnap tu che kha tuna mi te so kidnap tu che kha anni ti ro ati a te boi chuan anni thuina lo changwat Victor chuan ole police ho chuan engwanga liam tur nge ka ni anzo don chi a Victor chu a thoko ka ameng vai roi mai te boi chuan a soi nok noka azu chu aron ban ti shaina tulvat bok in thing nok nokin soi zom le atuma te boi ni khushilavin ka om thwai don te boi chuan ka shalom Victor alo ti a abianga chang chuan mi tu lo luanga te boi chi ai su o email chalu tukania Victor chuan lui sham chungin lui sham tum chung hian atile a te boi chuan alu abu ngat mai te boi police ho hne na chuan som kidnap tu che son heta hian minnang china kalo puina lama che ka in hliam ani ti lo soidon nia damdo in pan an soi chuan ka du lo ti shilla ameng boinak to Victor ka she thiam lom te boi chuan lo ti thwaya nangman min enkol thei thu le i enkol chau ka du ti lo soidon nia Victor chuan atile a te boi chuan narzir lai ka ni shimshima mi ina langin ka kalchien alo ti wat Victor chuan nui suka lo kun hiam te ati a te boi ka soi bak thila omani chuan dot lo soi mai ro o ti na fopa te boi po chuan a fob let ve vong mai thok le khata aron thla thuta doorbell aron ji cha bok kong khar lam chu apan thwaya chuta pc anen anin mu cha chu an meng dun kok mai heta hian ani moi lo om pc chuan ati a te boi chuan a lo abu a zo tur che tam tak ka nei ati le chuan te boi chuan thil sha chhuah jok ane Victor ani oi upc man mo takin damdoi dora kalkan ngai I motori ron kingem ati chunga pc ve chuan sha thiam lo mel tak hian en renga police motor so ta so lo thlenga engkim sha du chuna kina ka soyanga mo upc man mo ro ti in te boi chuan anor thunga pc po chuan she thiam lo te ma che te boi thu chu azom ve ta phot chu ania te boi chuan kong khar chu akal maka tu ma lu lo tum chu in lo tum ani chuan engma ka soi lawang te boi chuan ati a pisia chu enin ka soi ang chuan thu pero ngen ngol se thian ati a pisia chuan a soi ang chuan po na hian min lo ngak don nia ati a police motor chuan damdoi dor lam chu an panta ani damdoi dora chuan drip le warest te na chokna le Victor mamo tur a shat ang chu alam khom zunga chumi nu chuan let le ngalin pisia chuan biaka enge mo soi pui atum po chuan nakina ti bakina chang du lo an wathlenga kongka chu hong le ngalin Victor lo omna lam chu an pan ngala pisia chuan hepa hi tunge chuan tinge adam lo ati ngal chata te boi eroin nakina ka ti kha ati tlata Victor veina chuan shal chu vitlutin drip chu akal tir zuita a na chok na chuan achiu zuin ka zauta ti na thohoka anui varvar bok ama lo en reng tu si le pisia lam chu hoin hole in du chu min zo theye ati a ashoi chwakta a pisia chuan sopa so tunge ati a te boi chuan Victor ati bakin ka shelo ati a engtinge inin shiat ati chuan
pona ni khushelawa ommek te chon min kit na pa ka tlan chhuaka he mun hi po hlolin ani chuan ei tur le mutna te min lo pe a chu kan in sha dan chu ani mai te boi chuan ati a pc apo abungat mai ani le I tlan chhuah si chuan engtin nge somi te chu iman le the pc chuan ati a min lo zui nge moni tu kin darli borville khan kongkhar an ron soi chan chama victor hian vo hongin an vo zuya hun rei tak chung chu min vo bet nge ma che victor chu che thutin an in swalta a victor chan tan chuan ne chi rwal ni heklo tiang la in ka vo popa victor chuan min lo pui ve in pakhat bana chuan a vi sak nge ti chuan an vai in ni khushelavin kan siam thei shama victor hwai sen na wang lew ani te boi chuan ati a pc a chuan hey avanok chi lo ve in swal na nu ma te chu khoi hinge a ati a te boi chu en ngar bok te boi chuan tuna hian dar ni ari to ti sha em ka ti 5 victor mole so kanom khalna po en la ti in victora kor a halna chu a ko mu bok pc abok chuan ani victor chu engtiare nge ni khushelavina omto ati a ala reivak lo athi sen a chhuana chat awangina chawa bike emo car emo po so ka khal thiam si lawa ti dan she lawa kom lai takin ilo thlenga ni hi te boi chuan lo tile zata pc a chuan karwalin I hodu em ati a kadu ma che victor hi ka enkol lo chuan te boi chuan lo ti a o hospital kan da mai dona lom SI na lo ti wat chu tak chu ka du lo ke ma nge in enkol ka du kamamo lai min puitu ania ba ka ama po hian ke enkol adu ti ka sha upc kanu te bula chuan lo soi maila andu le min muturin local jok mai ro se pangchang deuh hian te boi chuan ati ta vela nia inu le pa te po hian lom viawin ka ring ma che hemi te pathum laka statement kan mamo don ania pc chuan ati a e chuan mo upc phone ka nei lawa somi te chon khongi an da po ka shelo kanu te khan athar min lo le sela te boi chuan ati le dek deka pc apo nui var mai victor hi a lo om lo chamo pc chuan lo ti dai miswal tan chuan lo omang ma che me chetan le mi fel tan a lo om lo te boi chuan lo ti a pc te po an kal zui ve ta ani khupathi dan chu an han en fia le vela pc chuan hei chu professional killer thil ti nge ani hi nu ma eng ma nu chialawa rong takin a thati bak chu sha tur om lo ati zoi raya esai chuan te boi lo chan him tu khai ring hel ve lo em ni aliam nei dan te kha ngai to chiang te khai a han ti a pc chuan kha chuna kina o engkim kha kan mu a rin hel na wango tin mi kan man thei chi lawa alo ti var te boi chung te chuan te boi a him ti an sha chuan chiang te uzo kin pc chuan zota pc chuan zanlama kan kal don ya tuna chuan hapoi mo tak ti tur kala neya a him ti khalo shapot mai te u chiang te uzo kin kan lein shel don ya ati a an hel hol la chuan mu thuai an chak si te boi nu phei chuan a address min shil mai che a thaturania alo ti sek to police station a chuan roding ale a chan te pani chu thuzo fia na hmuna an thu thapa pc le SI chuan an mel no lo kher mai tun chum chu do tel ho lovin min chan to ka be se indo soi eng po khin let nan chu man thenia pc chuan room taka mel chungina ti a roding ate chan ho chu an chi dak lom mai tuna hian te boi in ruk dan kha kim chang takin soi ro ule nem deu zo khan pc chuan ati a roding ate chan ho chu anin mel shek loma soi ma sa tu ni chu an she mel lom khop mai ka thiam lo vekani e roding a chuan ron ti chhuaka pc chuan soi chuak vekro ati ngal engkim mai kha karwa man na vekani te boi hi ka du em a ma se min hoi ve du der chilo ka ti ngai na shelo chuan ruk bawa swal ka tumta a chutianga ka ti chuan ka fa payanga min nei du mai karin wangani plan ka nei ta a te boi nakal holam chu kan su anga ke chuan lo boy puin ka motora ka shwai luyanga ti chuan him lum him ti rin kan farm house a kan shwayanga ka du chu ka ti to mai don ani ka ro man ange chuan kan che theita a ma che ka ro man na atel lawa kanaw chu chhuah lo ngai ve awangin thil ati boy leklik ani kha ma che kha thila kha chuan kan him theita shama thil thlen dan chu in shat ve kha ti chuan ka chan tin nen tlai lama zu kan in hawa kan rui lom viau bok ka ril ruwa te boi khoi chak na chwa lo omta a kan rui tlang to thauti in te boi kan da na room lam chu ka panta a khoi mai ka tum chu alo har reng chu lo ni in min lo nek chhuah ya ke lo rui ve to bok chu ni khoshelavin ka omnge ka chathla zui po ka shelo rodinga chuan ati a chan te pahni chu amel ton zak bok run sei zom le in chu tiang atlan chhuak ta chu ka chan te chuan sha in kan zong zuya
ma che kan muta hau lo rual la lo tlana sa to mai chi a nangni la khan min ron jong ti in motor kan mu khan chiang takin kan she chi ram man na chiamin kan sahim na turin in kan sahim na turin thu in ang soi tur chu kan jela in lama kan ho ta photani te boi chu in ala thleng lo ti kan sha chuan kan jong le ta a anu ma kan mu hlawa kan chui chui ta a van nei thlak takin khovar don chuan ama jok chu kan lampani na ron kala Victor ti in ron aw bok ti chuan lo man thuain a au pa nge mai chu tha ve ngal po chul ti kan sha a kan chho pui ta a khwa po war chiang to khop mai gate lam kan pan lai chuan kong chhaka changin liam tuar chung hian Victora ati ani chu kan ringa a ron tla thloi maya tianga hola a chaw hle ti po shat te boi chu chwa turin min ti a min vau bok ke ni la chuan liam tuar mai ani awangin kan lo zwam viawa ma che kan rin angot alo ni hau lo ka chante pahni chu ol sam takina tloma ke nge po ka bana chemte in min vom saka te boi chuan ni khoshelovin min votlu veta a abak zong chu in huang kha ni to mai ati a bisia chuan kawa changin aron tlai ti em ni kha alo ti thwaya o ni e aron zwang thla chu ani lo to pang ro dinga chuan alo ti a engpo ni se te boi choi te po kan ngai thla anga nangni ro chu dani na shemang chu bisia chuan ti ina chhuah sanjui ta ngalani sa chuan kan mirin hel kha Victor nge ani karing ta te boi khan thudik lo min shilani liam tuar sa anti box ria ati ngal bor bora bisia chuan do thei takin nga kila thudik chumin la shil em ang anun na chan sak tu ani a alaka bad nei na insha a abate tlak fela a in ngai huna engki ma choi mayang tuna kan nor na chatlu tuk chuan kan ti hel mai mai alo ti thung zan lama chuan puro chhara te ina bisia chu leng luta an lo ngak thap to ni mai hian a sha karei le mai ka boy dewa ti pal u a han ti a te boinu chuan ho u kal wat watang umyang man mo le hel hol ti sha ta khian alo ti a puro chhara chuan zung china che a himati khamo thingpuite in ve duang chu alo ti a bisia chuan indu la ve kal ngani la ti le in hera rwala nu nuite chung nen chuan Victora in lampanin an tlanta a bisia kara chuan nu nui chu alo thar bok engtin nge izon mu the nu nui chuan bisia en chung chuan ti a thu sei takani nakina kan soi don nya bisia chuan alo ti a engma an soi jom to lo highway an po nu chuan nu nui chu ain chum zo to lo nge ni Hriatpuia ilati taw reng em ni a ati khola bisia chuan nui suk du chau mi pa ve si ti taw rei lutuk mai nu nui chuan ati le hlaka kan na awang hian itan hun ka nei lo ema ki chu ngai jong nei man po ka ni ve lo midang jong la ihlim zo kang bisia chuan ati a nu nui chuan min lo ning hle anyang mo ril runat mel fe hian ati a idu chuan min ngai jong thei reng lom ma che min sha thiam anga yang kan na awanga ka ngai chang man lo chang po in min sha thiam veu ka phutania bisia chuan lo ti thung an ngoi dun ta renga highway chang chuan peng lo oma an peng luta Victora in lampan chuan an tlan zela an hnunga midangin an ron zui bok te boi chuan Victora kor a halma a ipte che khan le ka thon ni om tak aphura hei hi chu ati than ani ve reng in suk atum chang te hian a ipte a chek ma chapot chin renga ma se mi zo chunga a in ja miau lo awangin a ak tha a liam tuar chung po a lui sham chu thilpoi mo tak ani ringin a haltel ve lo kha ania Victora po alaron harmi alo bok zanria chu ama in a erek reka akha tokin Victora chu ava en le zeu chen a ina ti ati fel nu chuan Victora bola ava chu a zan ko thim hnuaya katan pasal tha ini a rasur le kol phete chekla le miswal te laka ka himna ini chatna anti zong hi nangma hian a bet ni mai hian ka sha a kanun lui wanga kanat na tor dam doi ini bok hetiang em adu om hian khwanu in alo duang chi a kata ini lawang ti ero ka hlau chen omreng mala omlo mai tur ang hian ka ngai chi a ibula ka omreng lai hian ka kya ngai om ve em ti ka ngai to chen zan ko thim hnuaya min bo san lola simai khu ang mai in lolan hun nei ve su o omreng la ka du awangin thla ni lavin katan ar chi ni la thla chuan mang hun ane chi chhun ni engpo kan tan mel ma chang su sela i moina puangzar tu ni jok te che ngai lo lama min ngai lo la i ngai lo lam ni he ka hlau ta ber mai ti ina phun sep sepa Victor nui mel mu chuan alai le deu si oi i lo harani mo aware si eduem a hanti a ma se Victor chuan engtin ma chang lo amit a ching zuya a thori le sak to
kum ka kiria wang chona phuzoka rang taka thawina wa honga achung te ngei an lo ni anu nen aning ko avong vonga nu nui po awang bik lo me chi ho chu an phul hluta engma choi lo chuan aning kwa chung chung mai an phu sa zwal pui are nu chuan puro za wa chuan te boi engtin chi amoro ding ate chuan an ruk bau che a tin he yom na hi tu in nge ti chu azota a te boi chuan othian kharin khovela mi pafel ber victoria in ani hi a han ti roka an lo ngoi thap mai engkim a chanchin chu a soita veka pisia po chuan chik takin a lo ngai thlave bok a soi zo chuan pisia chuan te boi victoria hian a chanchin a shil reng reng chem a han ti a engma min la shil lo choina hun po ala lo shim shim boka te boi chuan ati a pisia chuan zo du tam tak nei ma che zo na hun ni in a sheri lo nu nui chuan victoria pakhat chu shat ka ne mi swal le twal tha mangania pichi ila sha em myanmara ruk bau ka ni khan cho min ron pe chin tu mary chanchin le athil choi ka choi to kha aron ti a ni don tak mo kha thil kha han choi non le te mary ti khan athalak ti a mu tir chem pichi chuan lo ti wat nu nui chuan mu tir lo ma che athil min shil ero kala shi chiang khop mai ti in a soi zat zata alo thlen jang khan a soi to na in an lom ema a hlo om zia po an she chang lo kha ania tuna zet chuan rap thak an ti tak zet to nu ina soi zo chuan victoria chuan va en hloma ama ber biak theini talo chu an ti hau ta vel mai maya an ham hai atalangin te boy phone nei lo thu le eitur an le lo thu te an she chuak le a ala tlai chi lo bokati in pichi le nu nui chuan eitur te an han le le a zan hun lim om tak an mang me ka ne pichi te kal lan chuan victoria chu alo hara awares le eitur om ang te chu dot takhian te boy chuan alo bara puro zawa te unau po chuan lom thu an chei luam bok victoria chu ala chawdi owangin amu hil le thwaya chhuah chanin an ti hau ta mai thung te boy ro chuan victoria chu a en ngoi a tha ati tul ni mai hian a sha mel tha chung chuang pa inui mel voi khatin ka thinlung a cha job zawa i thlamwan na chongka in karil ru alu tlang zauta thinlung hi chongka hian soi chuak thiam vek ni se mangai na po hi puanjar anwam deuh tur ma se apoilo thina dari shat ai chuan i o sha thi anwam fe ti le i ming lamri ki anwam jok fe ti ka sha thi atoke atiril ru a anui le sen chin pon awachwaka van lama hoya thok lawang wangin lucas min mutiro ka hlimna hi min chom pui ve em ka phatsan chi angai chu ti ina mitui a shu chewa nu nui te ron le chu mu in alut le thwai bok nu nui le te boiten ei turan bwa chei lain puro zawa le pisia te chu an lo ti luama puro zawa chuan enge tun kan sarkarin wine le beer zor atum hi ngai dan le tin han zota pisia chuan a thaviau in ka sha sum hu na tur dang awang ve ema a theina apyanga hi chuan sum hai lu chila a tha ni mai alo ti sam eta puro chara chuan e heu chuti em ni don sinot lam chuan a du lo viau in ka ringa chin alo ti ve wat pisia bok chuan nia sa khwana thilangai to chuan thil thalo takani ve reng alom ma se han ngai to chiangila chinot hi chuan mi puite atang hian sum hi ala lut nem viawa mi thil phal tak an tam ve nen kan sarkar ero hi chuan mamo kan dil na berani a sumlak lo na hi awanga chin ani na taka chuan chomhlom sek mai kan ni a mi in sarkar na be cheisela alo chu sarkar le central tumtur te alo ni zuta tuna kan ram naruak tam tak lak theilo chan te hi ke chu sarkar sum nei lo wanga ka ngai top mai sin sinata chuan na ma se mi tha le fel tak ruilo la ka filem te tho chi de ulirani a sarkara chuan chu tiang in thlarna chu ve shan lo athiam nei na tlina atai mak phu chuan atlinga ni maya sumber zo khi ani an boina ba ka ke ni airam chang kang tak te hian zu hi khabre man tum to a theilawa an zwara indan turan siam ta zoka dan zom lo chuan man maya hi a fu zok zu kan khaphian zu chiamin intira zu in thiam lo na ma min chwa mai zokin ka sha ba ka zu in taknyal pu in sarkara changkai na an zu in taknyal pu in sarkara changkai na an nei ve theinan sarkar hian zwar mai sela tha ni mai nui var chung hian ati a puro zawa chu alo nui huwa mai puro charanu pui chuan tuna pori lo wangi ni boya case lo om tak i chui me kania zu azalen te chuan i boy viau lawang mo alo ti ve khau mai zu azalen hian kan boy lo zok da in ka sha azalen lo chuan dawanga ya
azalen to miao chuan kholaya rui boina siamte chuman an ni a tin zu an zor ta ka wanga zu in ngai lawin an han in ve kher te hi chu achul lo aina te kha kan sarkar sumlak lunan an changkai pha don ka ti na mayania rui lau dang te hi chu sarkar hian a zo vak arin omlo tu sarkar ma hian metle number 4 an zor lawang a han ti a an nui dar dar lom mai pisia bawk chuan ka ngai da min zo ta ka soi mai nia an ti ngei do ne ka ti lawa ti ngei po ro se po ka ti chuang lo ngai dan in zo chuang khan soi ve mai mai ni kha ka ngai dan hi a fin thlak ber chuang lawanya ke nia ai ngai to ril jok te pon tamang ke chu an zware mo zwar lawi mo ka boy pha velem lo ti in nui var var chungin a thu soi chu han thwal le a eitur an ron pe ta ka wangin an ei ho ta dal dala enge mo soi a an rile sep chen ti lo chu tu man chung em to lo zana roi di nu chuan pro za wa te nu pa le pi cha te chuan ho a nu nui le te boi nu le pa te ro ri an tu mani ome zan lama po chatakin an mu hil theya tuk chuan an bok mek lain Victor chu aron room hoka te boi chuan ava en vat alo har to alo ni akele aban na ati a alu chu na ati viau bok doctor pan adu miau lo awangin doctor an ko saka x-ray an ngai ti ani ati awangin an kalpui lui ta thawa tlailama chuan x-ray result po lo chhuakin poi alo omlo lo te boi nu chuan anin lama in enkol mai adu thu asuya Victor chuan adu der si lo te boi la chuan Victor enkol atum tlat bok si puro chara chuan nu nui le te boi nen Victor te chu awa thla le tange nge a inan thlen nuwa thingpuia in zoka a ho santa ani Victor chu akal thei miau lo awangin amut muna chu an pe a an ti ve nak nak lom mai zana rei nu chuan Victor amut na bul chhuata chuan te boi le nu nui te chuan jak tlanga te boi po in phone khoi tur anei vele to boka nuama ti ve to khop mai phulin abo munzol zau de umaya hian Victor chu ama chawina kal nak naka Victor ti ri awang chuan a hoi kwal roya Mary o nge yani lekha thun kha chhiar ro aron ti le awang chuan a sir lam chu a hoya Mary chu korfual var ha in a loading reng mai a mel chu a that ngai rengin ala tha a abyang sum langkak chuan nui varvarin engkim iti fel huna chuan izale nang Victor ma se engkim iti felangai Mary chuan ati a enge isoi omzia Victor chuan ati hu Mary lam chu apana ma se nai thei chuang der lo lekha thun kha chhiar ro Mary bok chuan ati le a zoi muang hian ral tariai ria Victor chu har chuak zok mai a tholop lopa thlanin alo bual hu vek bok te boi te mutna lam chua ena lekha thun kha athom nuwa khan a aka a hal ral til vek ti a sha chuan poya ti nge mai Mary chu mu le a lekha thuna thil in Ziaktu shil mai tura ngen atuma muthil le atum ta ani nu pakhathian music alo play ri re ya chumi mil chuan no pang pakhat chuan chu nen chuan hetiang hian an zaya khodai fema chuan ina khovela in nuam ber mai chu basan topa chokin in veilam ka hoya chuta chuan biak in ropui taka bye bye ti in ka hoi kira tlan zelin pugandi tarmit vu alim chu chibai ka buk le a tlan zelin leido sei taka thlen chuan luya dil ar le varak te chu hello ti in ka bia a tlan le zelin thingkung in a hwal kong pui chu ka thlenga tlan zelin chuta chuan ka thleng ta chu in nom tak mai chu ti in Victor chu har le zoka nu nui chuan alo en reng mai tuna khani zayem ni nu nui chuan alo ti a ka zayemo Victor chuan alo ti let hu thung dil ar le varak ti te gandhi tarmit vua ti te leido se ti le basten ti te ilam pol nuk mai nu nui chuan alo ti a te boi chu ron lutin amuthi lain ke po achak ka she to alom machi ama hian a sei du ngai mi alo aron ti luta Victor chuan ka she thiam bik lo le ti chena chang nu nui chuan nangpa hi magriau zepinga mel tlat ente Mary sha em ati tol maya te boi chuan lo sik zeu Mary ti minga lam rik chuan Victor chu mengko ka Mary chuan tamang chu Victor chuan ati var nu nui chuan Myanmar rama khian miswalin min man to a chuta chuan Mary India meche pakhat mel thadeu mai hi om ve a ka ei tur min ron pe chin nge a chanchin te min shila ama man tu chu Victor a ve thawani a ilo sha takin ka ti mole a hanti a Victor chuan nui chungin ka she hau lo mai alo ti thung tuk chuan an ke zo chuan nu nui chuan ka dor ka wakan lokange zana ka lo phele manangem ka shelo thadeu khan lo omru ati a pisia khol zui ngal pisia po chu dar kar chan ve nu alo thlengin Victor chu awa en fiale a chumi nu chuan an chuak dun ta ani an chhuah fel nu chuan te boi chuan
Victor nimina ikormin halti rakhan hele kha hello oma ka chhiar thiam lo han chhiar te atia Victor chu alom kher mai zanlama amu mangte angai to a te bui chu enin ka shil si lo chi ana chang shi hle mai atia lekha chu langal bawk lekha chuan hetiang hi alo inziaka du tak Victor he ka lekha hi imoni chuan ke chu mun hlataka ka omlo pu in ka thi to nge yang sui chan dan tur po ka thiam lo kana ani Vic kana tak zet ipa le achante pahni do vela le mangchina ten i omlo hlanin min lo khoi china itana ka lo inpek na zong zong te chu min ti bor ban sak zota imo Victor shil che ka du lu tuka ma che ipa khan I afapa I for kwal mai mai chin thu le ke chu sal mai ka ni thu min shila sal ka ni em ni Victor I sal mai ka lo ni em ni po ni ila a om lo chuang la ve kapa chunga iche dan zong zong kha shil vek ka ni ipa ka achang nge yin ma che mo Victor ka holo che sin ka nei chhun le ka mangai ka dam chunga ka mi pa mangai chu nang chau ini soi turatam ma se ka thu soi hi adik nge ani ti min sha sakla ka du ani zan in hian khopa alo lenga he lekha hi ahne na ka pe nga ikut a thlen theinan Victor khopa hian sal ka ni lo ja le I mangai om chun ka ni jamin shila chin chu thu chuan engtiang takin nge min ti na ti sha em khopa po in I chian rin om ani ja atilanga zan in po hian min pong swal tu te ria ka kalau ngai mana ma se hei engkim min shil ta zo ka ni hetiang thu zong zong ka shat nu hian itana mi bol lo hi engtin nge itan kalau la om ve reng theyang ni Victor engpo ti ila min ngai dam lo ani po in ke chuan ka ngai dam che ka mangai che Mary Sinjo ti ani Victor bianga chuan mit tu alo luang chhuaka amit ming chu mei al salai ber ang mai hian aling hlar mai Victor enge inziaka te bui chuan lo ti wata Victor apo in thing harin mizo tong chuan le saka te bui chuan lo ziak mot bawk Mary mo unu nui choi Mary kha ani em nang hi twal thatu mo ini Mary chuan ati a Victor chua en reng bawk Victor chuan min hlau chu ka tin lawang che dam dap hian ati a te bui ero a khur dar thau ka chanchin engkim ka shilang che chuan thil pakhat zo che ka du bawk Victor chuan ti in a chanchin chu a sha thei china ta asoi ta veka Mary le ka thon zong zong nen chuan te bui chua ena he lekha hi Mary ku ziak nge ani ka hailo Victor chuan a soi zo chuan ati a te bui chuan lo en reng bawk engwangin nge ka pa chu ka rin hlelang min shilte phone mangpu in Mary khan min shil thei lo em ni khupange po khan a shevek chi tinge min phone mi alo Victor chuan te bui a zo chi ama in zot pa chi chuan ati a ipa chu ring hlel phal don em ni Victor inu pui le chian pa an ni a an she chiang le ang che phone manga shil chi ain mai chan nge shil chi an du ka ring tu na po khan ipa chu ring hlel phal lo ani lom ni mai chana nge po soi se ring don chuang em ni ke po ka pa hian to lo that sila tu emo ka mirin em in chu thu chu soi se phone mang phe se chuan ka ring lo to pang mai chana po min shil se ka beng shep du in ka ring Victor an she chiang hle chia ipa chu I chung ko nei chuna ni a irin hlel phal an ring lo anyang te boi chona ti a Victor po abu ve ngut mai engkima wang yang ka chaw to ani hadam ka du ti in Victor chu puani na in kho a te boi po chuan ti tur ber le soi tur ber po she hek lo le a phone chu a khoi ta mai maya nu noi la chuan zan lama aron ja man don lo tur thua soya an pahni chau chuan bia puin bi manglovin anom don ta reng mai Victor chu zan rei turin aron thau chuak ve hlola ehe iwa tha chak ve te boi chona lo ti hluai nia ka dam lo man lo thil tam tak ka ngai to a kanun zong zong she chung hian min pom theng em ti te nen lam Victor chuan ati a te boi chuan keimala ma chuan har chatna om lo inun ichim phot chuan ma che kanu le pa te ibyak ve phot an nga yang chu mi zo dan hi om ve a kaman tur cheng zali som ni ilana nga thlangra a da in an lo chiaranga man in hlandan te chu ishi ve em ati a zali som ni chu ka nei reng ka va pengal don mi Victor chuan lo ti vat te boi chu noi hokin palai te nen in biak ve ti angai lom alo ti a in vati buai thak mai e palai na chu tunge thokanga Victor chuan alo ti a bazon turi ngai to angai ni mai te boi chuan ati a thlangra chu ka le angai don em chotol te po thei lo mi Victor chuan ati le te boi po noi hak mai thlangra chu kan nei lom chotola chuan manan da ngai lo te boi chuan ati le a Victor chu adu belem ti azot pa bok enga nge thlangra kher chu mana ngai na Victor chuan alo ti le a thutak fe hian te boi chuan thlangra hi imuto nge yanga
ta chi sang sang malkalte bo ta te a atam mai a in pol sop nuaya chung ta chi sang sang te chuan mihring chung kwa je sang sang mi ze in anglo tak tak te in sui khom na chu in neina ani ti a en tira thlangra po ta sang sang in pol manga ta ani ang hian ta sang sang in zom khom chu thlangra a lo chhuak ang hian je sang sang in anglo tak tak min zom khoma chung kwa min siamtu chu in neina ani ti a en tira hei hi mi zo te chuan kan chhom renga mandon na thlangra hi kan mang chen a ti deuh dewa chu avachawe ma se mi zo lo ang mai min biak chu le ka ming po Victor Lalpekhlua nga tania ka pa po mi zo o Victor chuan ati a te bui chuan ni don take nui var var hian lo ti ve bawk taka te bui ti cha hi minga ni em Victor chuan ati ve le a ni lave te bui ti hi chu min ko dwat na anya ka ming dik tak chu lel than pui ani e te bui chuan lo ti a amoi le mai Victor chuan ti in anin nui var vara hemi dot thi chu atop na turani to don in ka sha a Ziaktu hian atop na a khor chan to ni in ka sha a kamin lo ngai thak chun zom sak zel ula chuan share te comment le like te kha lama khan chan ne min lo ngai pui ve ula lam hi ka soi ngai lutuk lawa kan soi thar kan soi no ve le loi ni chu in zafa in mutui mang chale vek ule